tum video kan ngai thla kho tur hi sang ni le som paria ta thil thleng kha ania missionary ngai sanum tak John Allen Chawan chanchin tha hrel tur a thler kar pakhat tu ma to po phal lo mun North Sentinel Island a kal chanchin kan ngai thla ho don ani ama sa in North Sentinel thler kar anti hi Bay of Bengal Andaman thler kar te takte pakhat ania India ram thler kar te berte jingami ani he thler kar hi kum sang khat zariat le somriat khan kumpinu officer pakhat Mary's Vidal Portman anti chuan alo tlo to a hemitum hian he thler kar cheng nam mol mi parok chu kidnapin a hruai chuaka amai ro chumak tak main heng mi an ruk bo paruk te hi reilo te hnuwa andam lo ta vak maya an zinga mi pahnih te phei chu an thi nge nge ti chuan aladam mi pali te chu an nun na der thong ani ti hria in Portman le ho te chuan an ruk bo na thler kar North Sentinel Island an tia chuan an vada ki le taringot mai ani he thler kar a cheng te hian mikhwal an lom te chiam lova mikhwal an hua piang mai chu hriam hreian nei ang feile thalte mangin an hnot kir mai zela tu ma tlo po an du lo ti la kan soi sual om love he thler kar te takte a cheng te hian an chen na mun hian chu sangai me ulova helai hmuna hian kumsang ngamaza chu anin beng bel ve to ni in mithiam te chuan an ngai ni kumsang khat zakwa somli le pasaria India in British Road Rail na hnuai atanga zalen na anei hnu khan he thler kar a cheng te hi biak po dan kongzon alo ni to a ma se chan na ero aum lo thung kumsang khat zakwa somkwa pakhat khan heng nam mol ho hi mu thein an ronin lara ma se hun rei lo te hnuwa mikhwal te chu an hnot kiang le ngal ani he thler kara nam mol te hi khovel mun dang to po ngai lo an nia wangin mikhwal te hian an nuna ta na thalo na te an thlen the wang le heng nam mol te hi an ral mai lo nan India sarkar chuan kumsang khat zakwa somkwa paruk khan he thler kar hi tlo po phal lo hmuna apuang ta ani missionary John Allen Chawa hi December ni sompariat sangkhat zakwa somkwa le pakhata piang ni in no pang harwang tak adventure lamtui mai ania Christian no pang fel tak ni in rongbol na tui ani atlerol chhol himin missionary pol pakhat All Nations Group anti chu azama anni kaltlang hian rongbol na atran ve a John Chawa hian rongbol na ru aputa tangin North Sentinel thler kar hi avei hle a heng nam mol lali suala hre lo te chu chanchin thrasil nge du na anei lian hle a he thler kara hian India sarkarin kal ap khap tlat awangin tan chanchin thlen chu thil har sa takani don ti a hria a ma se pathian ko na angai ve tlat awangin ti sa le thlarau lama na satakin ain buat sai ta a kumsang ni le sompariat alo in her chu chuan John Chawa chuan he thler kara aru ka kal turin ain buat sai ta a he thler kara kal tur hian a fim phur ve hle a ni som pakhat chung chu in thim eng ma lu thelo na ain khung sanga tu ma contact lovin om sang phota hei hi he thler kara omte ta na hlau om nat na shiklaka ama filim theina na ati ani hetia in khung than chung hian a in chung thim taka chuan exercise the ang la ve in taksa po uluk ve hle a ani tin tong try na chuan lalpa he thler kara kal tura ke min thlara wangin kalome chanchin thrasil thei tura ke min ruat hi kaloma he thler kara hian ilal naram lo thleng se chanchin thra chu he thler kara hian lo thleng mol ro se in acham si a thin chutiani som pakhat in khung ran hu chuan John Chawa chu thingtlang sanghaman thin te longa chuan biru in lo nein chung sanghaman thin te chu thler kar hruai tur chuan arwai ta a chu thler kar an thlen chuan zingdari le chan ve borvel ania mi pa pani hian John Chawa te long chu hu in an ron naya thin rim taka an ma ni tonga awin an hual ta a an feile an thalda chuan an tina kal kiang turin an lo room thai ta ngalani John Chawa chuan John akania he thler kara hian isua chanchin thra hril tur chewin isuan min tirani ti in asanghaman te chu apea
chung nam mol te chuan John a thu soi te chu ngai poimo lo fashion hian an thal te chu an kau ta an nun na ta na der thong the nei ti hria in an kian san tari ani hetianga an kian san le tamai chu John chawa thang tlom em em a arin ruwa chuan thliar kar kal le bak engma aum theilo chumania vek chuan John chuan kal le rota a ma se mi tum hian ruwa man dang anei tatlat adairi le lekhathon pani azia ta chu sangaman tu te hna chuan api a kalau ki le to lawani chuan ka chhung te in lo thon don nia ti in thu acha ta a lekhathona zia pakhat chu a thian pa Alexa tan ania chu lekhathona chuan thinge in ka ring ma se ka hlau lo vandama kan lai mule ngei don nia ti in azia ka a chhung te ta na lekhan hu chia po kathi ani poin heng nam mol te hi lo holo ula an tan bang lovin in tong trai sak zok don nia hlim takin lo nung ula thian du zong shrengin arong bol na lo thokong cheu nakina vandama kan lain hule nge yang tin asiak bok ti chuan zona chuan North Sentinel clear car lam chu apan le ta a clear car an va thlen chuan ki le tunal ru reng reng aputalo longa tanga chuka ama hruai tu te chu ho turin atita a an kalsan ta ani achunga inge thleng zel hriat ani talova atuglama sangman tu te chu thliar kar bula chuan an vakal le a chutia thliar kar bula sangman tu te long akal mek lai chuan Johna an kalsan tak na huna chuan mipa ki kal tu dum ha hi angonga hruia thlungin an lo hnuk lai an va mu a heng sangman tu te hian he tlangwal hi athi ti an hriat ta kha chuan an hlau thongin thunei tu te an hril ta ani hetiang tlangwal anun na hlana kalphalo na huna kalta hi ngai sang tu mi tam tak anun rualin mi then khatero chuan sarkarin tlopo aphal lo huna dan palzama kalui hi an dem ve boka engpo nei se mi chungchanga hi chuan thlir tu te po kan nei dan a in ang lo thloina ringam hemi chungchanga kan nei dan hi chu comment section lama kan soi ho tan kan danga chanchin thra shila an na hu tak po chan huama rong bol tu te hi khovel ngaya chuan te ma se an nun an hlan chan Krista tan ro million an nge yeng le